Sanghar Khawthlir ziak tu HMAR chiar tu silal ngai zuali chen khatna bung somli palina ngula ngal changka ni achang po in ni tam aliam le to a ngula buaina eroin kian lam apan thei meu lo lam hna li in chung sekrek khoi vel han fom kem vek zong thil ol ai ani hau lo mai ama ero chu kumtam alo ti chan to ani awangin ngaya anei to a ina a ompo in a che sek reng mai china ni an kho ho chuan ngula ma ni chawa rei tak a kho sa thei hi mak an ti ema akut a muin sa ala thei em bok nen mitam tak chuan rammi zol neya an ngaya nima sela aru langro chuan engma an soi langai lem lo ngula eroin an kho ho ngai dan chu asha thiam pui ema an kho nula zinga la ngai zong fum fe anei lo mai baka nula ina po mu tur a ngai manglavani a chian zamuanga le man chunga te in baka pasal tha chona te ina aleng lut kwal ani bermaya lom nei lo aya ti in achanga piangin pasal tha chona farnu te honin an han fe ho china chumi ti lawa chuan ama in todel na tok chungula hian athok chuak zo ani nima sela nun phungpa ngai apolo lutuk palang ti an hlawa wangin a chian te le pasal tha chona te po hian an zil fo maya ngula la chuan anui liam pui zel mai si a bu morun eng chanin bu lu chu a hun don to a lungthulian khomi te po thlam te thom tha in bu zem tur te an kwal chana faswar te siam lokin chen khat chuan shrizol tur an vobel tlut to a kumtluan an na tho ra seng tur an awangin chung tin mai chu an in puat cha na samaya pa mei chung kwa tam tak phei chu an ui le artinen an riak lut chu chuk mai ani ngula po na sataka in buat sai ve in tun tum chu alo alen ba ka abu min te achat bo ka wangin lom ne nge ngai na sha a zamuanga le man chunga chu ain lom pui mai aril ruk ta a nilenga lo lama na atho nu in zan lama ngula chu a chian zamuanga te in lama avaleng pheya avathen phei chuan zamuanga te chung kwa ba ka man chunga alo oma zamuanga ten an lo biak ma in ngula chuan man chunga po lo lengelo kan soitum ain ang viawin karinga ni a han ti ngala man chunga chuan lo thu ve photla kan soitlang anyang chu alo ti a ngula a thut fel nu chuan zamuanga chuan ngula ibu minte a that melem asi ang chuan a omlem lo mo a ron ti a ngula chuan kumdang zong a in a hlok donin ka sha waw hnai lama ka ombok nen mani mai chuan ka hne donin ka shelo ngalrwalin minchil sakang ti ka hlau dewa a han ti a chu vele man chunga chuan chu in lom puya min som itum le ani mo tun tum chu nula lom tur ka hwal ru ve kyau to ania ngula nang po izon ve maya nga yang aron ti a ngula chuan chu min lo thlim de re lo apoi hleinem zamuanga om thawalom ati sam eta zamuanga chuan ngula tun tum chu lom nu tur zong ve to te khai nui tet chung chuan alo ti a ngula chuan wai chan cha kan in phat san don ani mo apoi love keima point ka hne thei mang chu ani lo le karinula somha kitelo ma somila change anni u naw zong an felin na tho an thiam mai a han ti a zamuanga chuan nang hi irinula telaka ilo chena viau lo mo I han soidan mang chuan rin hlel tham atling tlat alo ti a ngula chuan chutiang eng ma om lave zan in lam chu ka han leng ve reng ti ang a han ti a man chunga chuan han leng te khai keipo veng chaklama ka leng chawange kan zamuanga la hi thural pui the ni to reng lo thai boy lu tuk mai aron ti a an nui dara zamuanga nu pui kungi chuan pa inni ve hunain la she thiam mang alo ti vara zamuanga far nu lai ba ti chuan ungul lom turi mu lo chuan kan zingai lo tel ve don nya ka chan ten lom chen chak viaw nia alo ti a ngula chuan ani chuan zon boy po ngai shan lo chu in zinga chuan ka lo tel ve ange a han ti a
zamuanga le man chunga chuan lai ba ti chu an han hau fiam vela chumi nu chuan ngula le man chunga chu nula rim turin an chuak zuya zamuanga te ina changa an chwa nu chuan an le na tur lama in an lawa wangin ngula le man chunga chu an kal shangta a ngula chu somnga ki te in lama leng turin a kal ngala ma sela kong la ka pasal cha chona nen an in tok hlau maya pasal cha chona chuan kha ngula khoila mangi len don arun ti a ngula chuan somnga ki te ina kavaleng ve don ne mokatia kha nang khoi kal tur ngei ni a han ti ve a chona chuan kan upashang vunga dam lo ka han tlot te ang ka ti a nang poi boy shan lo boka local ve ngal la ti nia aron ti le a ngula chuan a le na tur dang ka nei sin mole ma se nang berini ti tlat te chuan ka local mayange a han ti a ti chuan upashang vunga dam lo kan tur chuan an kal zui ta ngala upashang vunga te in an va thlen chuan dam lo kan tur midang pon lo omnwal maya an dam lo berla chu har mel fe hian tap chaka alo tong zwa mai le ngal ngula te an valu chuan sang vunga nu pui chuan e khai kan pasal chate pahni ani reng mai ka ti lo leng thura u alo ti vara chona chuan a hei kan upadam lo kan turin kan local ve ni hi ani la hei a har mel khopa a han ti a upashang vung chuan eng thamma ni leinem kalu na hlek chawa min ngai toa in local chu lom ome kharin lo takin ngula melte ka han mu chu le ani hi zong kan ina yana lu pola ron lut lo ni in ka shia aron ti a ngula chuan in lama ka boy thei e mani le na hun po ka nei mang love alo ti vata sang vung chuan ani mang ma ni chawa kho sa zong boy na don mai ma sela nang hi zong hi ngai to om love ma ni to ka lai in to del na samaya aron ti a ngula chuan ama chanchin soireng nuama ti lo ti chona chuan cha in nya ngula hirin ai na puitling shep mai ti tada ila khonge ching pui hi a han ti a upashanga chuan ka chante na ka leng do ne ati ni kha alo hong che pang aron ti a reivak lawan ti hu chuan in leng chen khat chu an chin sap sapa ngula le chona ero an la tong tui hle thung chutia an ti lai me chuan chingpui le an khothir deng fanu nu zoni chu la hlum pom chun chung hian an ron nui lut ar maya ngula ten ngoi renga an lo en ti an han mu chuan an zaklu tuk chu an han tlan chuak dun vela pon lama chuan za em hian an vanuya sang vunga chuan chingpui khatin an nui vak ngai lave ron lut thwai te u ti ina han awa chingpui le nu zoni chu zakti sha tak hian hun ngal chungin an ron luta an mai te chu asen up maya pasal cha chona chuan nangni pani chu khoilam hu change in ron mu bik ni alo ti vara chingpui zaklu tuk chuan a thian nu chu an nek pal zawa nu zoni chuan ala hlum ken chu a thlau dar ta vek maya an zaklu tuk chu kil khatan ding ngoi renga ngula le chingpui nu chuan la hlum chu an char khoma chingpui nu chuan chingpui a om ang lo lutuk mai hei in leng te kan nei ve a pa ngai de vin om te u a han ti ta ka chuan chingpui chuan anu la hlum ken churon lak sak pa in tuman om kan ring lavalom aran ti a mula te ro chuan ngai sak zui lem lavin ti dang an lover san daya ngula chuan ala hlum ken po ngai to lavin pasal cha chona le upashang vunga thu soi chu alo ngai thale dai to a chingpui chuan zoi te hian ngula la hlum kha aran ti ta ka chuan ngula chuan nui sang chung hian kha rum thatangai don ni kha alo ti a chingpui chuan za theilo chhain pachona te chu kan ina in lo leng ve te miala kapa dam lo wang ani nge yang mo aran ti a chona chuan ke chu ipa kan tura lo kal kanya hei ngula ero thil dang wang zo kanya nui chung chuan a han ti a chingpui te po tlangnel ta devin thlim takin an inkom hova reivak lawan ti ho nu chuan sang vunga te nu pa chu chau chuan lamin an muta daya anu le apa an mut nu chuan chingpui po tlemin a chong du ta dewa thloma chung chang te an soilai chuan nu zoni chuan ngula hne na thloma ila zau si a lom la inei ngai manglo bok nin bu seng huna hi chuan kan zinga lo tel vela aron ti a
ngulan a chan mal chuan thingpui chuan ni e lo tel ve tak ro khai anuam don e masin alo ti vata ma se ngula chuan lo tel ve chu chak om viau maya ma se la nang ni zong nu la ka tanga lo in lom sa vekin ni om sia in chan dang te laka in thlashun om don e mai a han ti a thingpui chuan lami siam kha ka ring sa re nga ke ni housing a chuan i lo tel du tak takin ka ring lo alo ti maka chu vele chona chuan ngula hi zong she thiam te u lom nei om zia po a she ve lawani hi alo ti a ma se thingpui chuan midang nen po anin lom fo lom alo ti a nu zon ni po chuan ni e kumdanga po lom te chu nei cham chi lom alo ti ve boka ngula chuan nangni housing a tel chu tu po in an sa khang chu chutia min ngei viau don ai chuan kalo tel ve po nyang chu in sem harna a thleng em lawang chu aron ti ve a thingpui chuan i lo tel ve don tak tak ani chuan naktuk lama kan lawa fe ngal turania o aron ti ngala chona chuan ngula zong a chang chhelu tuka a chuak ma thengai lawania nui hak khak sung hian alo ti a reivak lawan ti ti le nu chuan leng hon ar aron khwang ta al maya nu zoni chuan ka du ain ka tong tui ma ani ka chung ten min lo ngai to ang ka hong to ange aron ti a ngula chuan zolbu kai pa in kalo thla hong ang che chu alo ti a chona chuan in thar fili ma hun ti sha in ke po kalo va hong to ange zandanga kalo leng le zo kang ti pa in a chuak zuya chona a chuan nu chuan ngula chuan nu zon hotekal thwayang thoka hai rewange a han ti a nu zon ni po chuan nia chanu kan ho san mayang che alo ti a ma sela thingpui chuan kalo thla veng che ikal hawang u aron ti a nu zon ni po chuan engkim a sha thiama wangin a hnia lui talawa an pathum chuan nu zon ni te in lampanin an kal ho ta a nu zon ni an thla fel nu chuan ngula le thingpui chu an in zui thlanak naka ngula chuan thingpui in zinga lo tel ve chu chak om viau na a mi lung te hi kan ti oi lo palang ti avala om ve a han ti a thingpui chuan ingai thu tak lu tu ka ni kha nu zoni naw te ho le ka u te nen bak kan ni don hlei nem ma se lo tel du lo chuan ka ti lui chuang lo chi a aron ti a ngula chuan lo tel chu du lu tu ke in zinga ka tel thei tur chu kalom khop mai a ham ti ve a in po dun ta ka thingpui te in thleng an kal dun hnu chuan atuk lama in mu be sein an in thla ta a atuk zinga chuan ngula chu tlai bik ni hlawin a chewat vata aril ru tak chuan thingpui te zing atel tur chu phur viau mai in lampanga ti tur tul ang azo fel hnu chuan tuk chhuan an ei sok soka a kham hnu chuan fawale chempui ba ka a chofun te chu ipte puya athuna tlam em lian zet phur chungin ko chu lampan chuan a chuak ta a bu senga kal tur ani awang le mi lawa fe tur ti ani awangin silai ero apu chuak lo thung kot chwa han thlen chuan a chuak ma viau emo ati lain thingpui te ho chuan lo om thap to maya ngula mel an lo mu ve le chuan thingpui chuan chung ko nu berdan chuan chwa ma har dewanyang mo alo ti vara ngula chuan in thlashung tak mai hian ka chuan amuang dewatin ani min lo ngak rei to om mange a han ti a nu zoni chuan reilu tuk lo ve i local don lo emo kan ti man dewa kan chan khatte chu an local masata ni kha a han ti a ngula chuan awaza thlak le zel ve kan kal ngal mai don em ni a han ti a thingpui chuan ni e khoi chu fun kha kalo phurange aron ti a thingpui ngula chu fun a phur sak nu chuan lo lampanin anin zui chuak ta a nula le tlangwal kal ho ti taka kong twanin an ri thlaham renga thingpui te lo chu zawlei ni lai dewa ani awangin an thleng thla ya an zuk thlen chuan thingpui u zabia ka chuan ngula silai ron puna nge saphur hong turin kalau in ngai ngota sin alo ti a ngula chuan a bu seng tura kalina silai han pu dai kha a in me lo ka ti riawa lom a han ti a thingpui nu thang hli ri chuan a zabia ka chin hi silai he ti ve reng maya engma la hi kap the mang si lawa alo ti ve a zabia ka chuan kanu chin hi a
ka saka sa hlirani kha kan me alo ti ve boka midang ho chon lo nui dar dara chingpui te chuan an lom te chu tuisik mai ba ka zu tui tling te an han hluya reilo te an chol ha dam nu chuan zabia ka chuan hei vo in lam chu kan tam deuh boka lo mong lama tangin kan bung chananga ha damin kan thok don nia aron ti a ti chuan nula le tlangwal rwal de chu lo mong lama em le fawa nen an in zui thlata dia chun ni sen sa hnuaya chuan ngule te chuan hlim takin bu chu an seng mol mola chu tianga nula le tlangwa na han thok ho ta chu fiam thu nen an ri bor maya akha tokin thlolaya fangma min tai tek te chu fawa avelin an han keile ton china fangma har te chu an in thlo siak vela ngula le chingpui chu in hnai taka bung dunin an chan te chuan an han chai fiam le zau boka lim taka chun chu fa khun thlenga an tho nu chuan thlam lama an loi ta a thlam lama chuan zabia kale anu chuan lom rwal te eitur an lo pe diam to a tuisik te ina an thu tha dam deuh nu chuan cho an ezuya hlui khata nula le tlangwal han thu ho ta chu an che pui tlang hle mai tlangwal chen khat chuan an kyanga thu nula te chu an eitur te an han chom sak vela sa te an in the chua sak vel boka tuma in hwa ta an lalo chuti lai ro chuan apuan hnung bik ni hlavin an bar zunga tlangwal chen khate ro in an nula chu ei muang deuh te nga pa in fiam thu te an la tho kwal vela ato pa chuan tlangwal phok fal pahni in hlui an khar ta a chun chu fak zo nu chuan an han thu ha dam le ren trona chumi hnuwa an hmabak lampanin an chuak ho le ta dia ka tlai ni herboi thlenga an tho hnu chuan zabia ka chuan e khai kan bun reng zongin ni khata kan zo mai do ni a kumpuiling le ta kan chai ve ani si a ni khat le ka kan zo vek zongin a za thlak lu tukange I ho to ang ukhai aron ti a tlangwal te chuan e khai hei hmaba kala om duai lom khonge ni la sang boka in bei tak te ang o an ron ti ve boka ni ma asela zabia ka te chuan lom hotlai pui lutuk an du bik lawa ni danga an ho hun pa ngai aya ma chuan an lom te chu an hong pui ta a kholian lampo lungthulian kho ho ang thovin bu an seng chan ve to a ni ma sela kum danga hlim taka nui ri sha tur wang he mai mitin mai chuan an khwa an chwa san thlai don ti sha in man mo takin an ma ni lo thau an bung mial maya khomi pui tam jok chuan an khwa pim san an du lawa ma sela an lan le upa te thu hnial thei an ni si lo ngula te hawin hlim taka bu an seng ni chuan zarki mi te unaw pali pu an lawa bu sengin an bung ve miala zarki mi chuan aril ruwa thil tam taka ngai to a ngula nen bu seng zo lama palai tir chung chang an soite kha angai to chuak waya tuna la bu seng zo vele an khwa an chwa san mai don box si aril ru reng a hlim theilo bu seng laklo lai te chuan a loading le vung china a u ton luye chuan a chaw dewani ringin zarkim inaw nen thlam lama e lo hanrel mai ta che u ha damin kan thokanga kan zo thwai don na lom a han ti a zarkimi po chuan hnial lem lovin thatlingi nen chuan thlam lama an chhota a thlam an thlen chho chuan zarkimi chu za po don lovin thlam chhuat amutop maya thatlingi chuan ka u engtin ngei oma nai nei emni a han ti a zarkimi chuan nation love kan khwa kan pem san mai tur hi kangai ngam lovani a han ti a anaw chuan chu zong tu po in kan du bi khlei nem ma sela khatia om tur ani ngai love a han ti a zarkimi beidong chuan ngula ne na an inkar thu zong le an ra man na te chu a shil ta vek maya a soi zo chuan thatlingi chuan thil dangai to ina yani ka ring renga ma selunga chu ngula chuan a hmangai tak che ani zongin khoya po omla alo zong chuak thawang che a han ti a zarkimi chuan keipo ka ringa lom ma sela kapate hian pasal nei turin minti angti galawani a han ti a thatlingi chuan ingai to thuilu tu kani kha ngula idu zate chu tu po in kan shefe kanya nui chung hian ron ti a zarkimi chuan makti hmel fe hian ko oi lawe a alo ti wata ma se naw chuan mi a kan ni bik lo hi engkim shethiam ral kan ni to alom
kapa te po inan hnia lawang che a han ti a zar ki mi chu nui var maya kholian khoa lo pem san po ni se ngula chuan aron zon chwa nge a ring tlata anin hmu le ma chuan lo nga reng chu atum bur maya ni lungthulian khwa chu bu seng buai nan buai ani bera a meya pa in ram chang rual chu ni tin mai lo lama an liam diak zel maya ngula po alom te alo lama an ron fe ve nu chuan mani in a be rak raka zing kho var ma athok chhuakin tlai lama la athim ho thak reng maya zan lama nula han jim le len kwal vel na hun po anei lawani ber mai chutiang taka an chu lai chuan zan khat chu leisen kholam atangin tlangwal pahni an lo lang hlol maya hemi zan hian ngula chu pasal tha chona te ina alen lai takani a pasal tha chona nen bu seng zo lama kholian zindan tur vel an lo soi lai me kin an khotlang aw lo lut hlol maya tlang aw pa chuan chona ro rel na in lama i lo kalwa tanga yani thilpoi mo tak ngai tua tur ome aron ti a chona chuan ngula zan in sumin ron zui te ro rel dan kalmang po ishat tamanga india ati a ngula chuan hnial viau ma sela chonan ati lui deuh thlata wangin tlang aw pa howin ro rel na in lampan chuan an kalta a an khoro rel na in an han lu chuan upa ho po an lo kim chap to a chona chuan ngula a shwai chan te an soi nga zunga upa do zama nga chuan a poina reng lo kan khodai ngul ber alani thwai dona asha tur tul tam taka ve ani hei zan in chu leisen lama kan u naw te mel kan mu hlau maya an thuron ken ti han ngai to tlangi la kan ti devani aron ti a lungthulian upa ten soitur an ti nu in leisen tlangwal pani te zinga upode uzok khothanga chuan nimin pia mai khan han sip kholama changin kan khwa pai te ho an lo thleng hlol maya chung ko som hi ve lai an ni ome chutianga a hu hova an ron pem tamai chumak khan ti in khwa a om tir ve po kan phal mai lo dewa ma se kan khongai na an ngin na sat em awangin kho chunga kan chen tir ve tari ani kan upa ten chutianga an khwa tlan sana an ron pem chiam chan an han zota an soidan chuan paite nam chen na khotam tak chu khwang jang hawin an ron ru na ni ome a han ti a upa do zama nga chuan chung ko som ni ve lek chu in buai pui thei mayang chu alo ti a chu vele khothanga chuan ni lo en kol ringot kha chu a har salawa ma sela paite ho nen hian a ma atangin kan in ngei vak lawa ba ka kan khwa an ron be tang phei kha chuan kan in tlo po to vak lawa ba ka mar nam zinga paite ho chen tir ve hi apoi theyangem tin khwang jang ho hi lo lian zel ta sela keini tan chuan an hlo om tham em si a kan upa ten thil om dan en fia tur le khwang jang ho lo lian zel tur lo dang thei tura ruah man na min ron siam sak turin an du chewani pasal tha chona hi kan khwa local thei sila an du ani an ron ti a upa ka bliana chuan khwang jang ho chu lu sei hoin an dar vek to emoti na kalaya paite ho chuan phwa chop thu mai an ron soi ni mai lo mo alo ti a khothanga chuan phwa chop mai chu ani theilawang an in le an local sana an ne zong den local an ni a rin hle rual an ni love aron ti a pasal tha chona chuan khwang jang ho chuan an u naw tha do thla ti dangte pun khomin phubala kan tum ani nge yang mo keima ni hi an tum ber chu kan ni hau lawanga ma sela paite khwa an run du ani chuan min mai bi hau lawang le chu wangin in ring sa ata kan lo omangai do na ni chu kan u naw khodanga omte shil turin lamkal tirila acha ange anti a upado zama nga chuan man kuma an tlangwal te kan tha wak te kha an thengil hau lawang kan lo in buat sai ve deuh chu angai do na ni aron ti a ti chuan lungthulian kho upa te chuan leisen lama thil om dan en fia tura an tlangwal te tir chu tha an ti tlanga leisen lamin pasal tha chona an ron be sei deuh tlat awangin ama le tlangwal dang somvel leisen kholama chuan an kal do na ni an ro rel ti an zo nu chuan ngula le chona chu zolbuk lampan turin an chuak nga la konglaka chona chuan ngula tun tum chu
kholama lo omla ka du ani lo lama ila tul box si a ba ka khwa lo veng him tur hian midang hi karing zo vak hlom lo ani aron ti a ngula chuan le sen kholama chuan ka local ve zo ka nge bu po ka seng zo chep to a kalak bang zong khu chu midang ka pe mai do na lom a han ti a ma se chona chuan ngula ka soi chu oi mai ro khwa I om hi anga yani zolbuk tlangwal dang te po thil om dan hi kan shil ve ve ka nga tu po injing jenga kan omangai to ani khwang zang ho hian lu sei ho an huat na aya na sa in min hozok lawang ti po asoi theilo naktuk lama ka hoin tlangwal somvel nen kan chwa ka nga nangero khwa a tlangwal te lo kai shwai turin ni lo om don nia a han ti a ngula po chuan hia lem lovin zolbuk lam chu an pan ta zela zolbuk an thlen hnu in pasal tha chona chuan khwang zang hoin paite khwa an run thu le mar khwa po an run be mayang ti a hlo om thu te sumi awanga an lo inral rin angai thu te chu asoya zolbuk ka tlangwal ho chu an phok sha hloma pasal tha chonan khwa an ven dan tur le anin buat sai dan tur asoi lai te chuan ngoi thapin an lo ngai thla a asoi zo hnu chuan khwang zang ho chu be masak mai an du thu te an soi ve sap sap maya ma sela chona chuan tuna ri chuan ha dam taka kan om ri anga yani kan ma ba ka enge lo thleng don kan she si lawa a han ti a leisen kholama a kalpui tur tlangwal a thlan fel hnu chuan zolbuk a chwa santa a atuk jing warchiana chonale a hote chu leisen kholama an kalta a ngula ero jing ma taka thovin e ya rel sok soka tuk chuan ma taka ein lowa fe turin ain phur chhuaka chumini chuan zan lama zolbuk ka pasal tha chona thu soya wang chuan lungthulian kho ho chu ma ni chawa fe kalpon om manglawa a hu howin an fe tlang ta dial maya ngula ero thamwang takin ma ni chawina kal thau thawa zawa zuk thlen chuan ria ka be ho chuan han lo bung mol to a chen khat chuan ngula chu an lo aw langa ngula chuan thil tam taka ngai to a khwang zang howin paite ho an run ngot na chan tur om te chu ngai to in leisen ho thuron soi te chu a oi lo ruma khwang zang howin paite ho an run ngot na chan tur om thein a shelawa ma sela lela ma chuan khwang zang ho chu lu sei ho la awanga an ram lua lai tlan san an ni a khothar din na tur ram an du awanga paite ho run ta an ni te po a ring rum tho mai chutiang thil emo angai to chung chuan ni lengin na athoka tlai lama chuan ma deuh taka loin hopa a phur chop tur bu ala hanchil sok soka a chahnem ngai lu tuk chu a phur tok ai tam a chil hnu po in ala be tlau maya a sha chwa meu chuan khwa alo tlai to hle maya ni po ko la alo liam lek to a man mo takin abu chil sa chu tlam em lian zet mai khat thur hian aruta a in pe fel hnu chuan a silai le ipte pui chu abu phur chunga da in kholam panin akal ta ngala ngula chu tum dang aya atlai dewa wangin zawpui a chwa san ma in ni atlaman tatlat mai ngonwaya kaltura lani awangin mei cherte han siam le phota chumini kher chuan ria ka bu seng ho pon hong vek ni ngei turani thlama meide zeu mu tur po om hau lo mai in lama ama lo ngak tu an om lem lo wangin ngula chu man mo vak lawina kal zela zawpui kalpela ngonwaya a han lu chuan alo thim viau to a ma sela lei ala mu thei re ruaya wangin mei cher chilo chuan akal bek zela zawpui atanga mual khat akal liam chia ti al chuan ahmalam deuh oi panga lunglum ri rum a sheta tlat mai oi pang deuh ani awangin saza thom ani aring deuh ngota tlam em khata bu phur chunga silai lek arem lo bok nen akal ngai na kal le ta ze la lunglum ri rum na zon awathlen phei chuan kongpo fia lo ruain ala mu theya lunglum ri na zon vela chuan bu hu malo thladar nuai maya lunglum ri po kha chulaya bu hum in su ramsa in kwalin anti lum ani anjing ringota ma sela chulai mun akal pel don lai tak chuan engri me mohian ahnara ron ver ta zok mai ngula chu anding chata
ading le vengun takina thlekwan ngal zar zara thil che zeu po mu mai tum hau lovin amita len ngala thom dang engma omlova ma sela thli in aron beng fu chang chuan ngula chuan thil enge morim chu a shele zok thina thli chu thlang lampang atanga ron tho chhovin ngula chuan thanglama chuan eng thile mo chu a om ti achiang mai arim chat po chu eng dang ni lovin sapui rim nge ani ti achiang hle a malampana akal zel chuan sapui na zui zelanga remchang a zuan tho ton ti achiang ema chu wangin em chu zoite inan ngata a nga fel vele a chempui a han phor ngala asilai po ka mai thei turin a cheng a kaw zui boka ma sela eng thom ma sha tur om hau lo maya ngula chungoi rengin reife a thowang wanga eng thom ma sha tur om lo ba ka sapui rim po sha tur om to hau lo mai ngula chuan film khur takin ta thel ro ala khoma mei chemin a mei cher chu a dep kai ta a mei cher chuan a omna kyang vel chu a chun eng pup to a chutia eng kim fya taka alan ta ka chuan ngula be chelo lam dai thila thleng tatlat mai konga le kong thanglama bu hum bonwa zinga chuan thi sen tharlam tak mai atel tlat mai le chu mai ala ni lo kong thanglama chuan tlam em ruak hi alo let bala nim hna le lungthil zinga chuan thi sen abone noya sapui chuan ol sam takin asa se chu atuk zal mai bik lo ti sha tak mai hian oi panga nim te chu ape thaun maya nim chen khat te chu a hna po in zu chil vek nge ani ngula chuan chulai hmun a chuan an khomi tu emo sapuin alo lam bun ti a hailo nungdama omring to che lo ma asela be se ti bonan a han kuk rai raya tuma reng in an chon lo chu vele ngula chu silai le be cher nen thlang lampanga chuan film khur takina kal tha a sapuin asa se a hnu thak na lai te chu chiang takalangin thisen pu abona sangang mai tlema oi pangdeu ani awang chuan kalahar sa in film khurangai ema sapui chu ala kal hlat don lawa wangin in ring renga omangai boka thuiwak lo akal thak nu chuan thingbul pakhat kyanga zolzim te lo oma chuan thisen lo bonwaaya chulai hmuna chuan sapui chuan asa se chu eyani ti ngula chuan she thei mai chuta china chuan mishing se chu adam abe seit to hau lova thuiwak lo chukle hnu chuan lungmun zol deuh hi alo om le a zola chuan mishing ruang achan vevel sapuin a he khwam to chu alo om ta sapui chuan asa se chu ala kan le ngei don ani ti shat nan a chol chin thlapa ngula chuan tunge ani ti sha tumina va pan hnaya ma se a mel hmu tlak alo om to lo wangin tunge ani ti a she thei hlat lo ngula chu an ding wanga sapui chuan asa se chu hlataka akal san don lo ti achianga tuna po hian ama hi alo thlir reng hial mai thei ngula tan po ti dan tur sha thiam har hle mai chutiang taka an khomi le sa lo soi satu sapui chu han chui zui ngal mai adu ruma ma sela zanthim hnoya chuan thil ti chi ani lo ruang let reng chu rilruna takin a han thlir wonga ruang chu akal san mai chuan sapui na lo put bo dai a hlau si kholama han zwal ko phot tha a hriat na anei bok nen aril ru a boy hle maya atopa chuan chulai hmuna ria chil topa sapuin asase aron eile hun lo nga chu atum ta zoka ti chuan ruang omna pia dewa thing uipum tia vel lo dinga chuan alon chhota a akak puya thunmun arema alon kai ta mo tia chuan amei cher chu atimit zui ngal mai boka alon na thingkung chu asang vak lawa oi panga om ani awangin tlemin ala on deuh zui le ngal nima sila chana mun remdang a omlo baka chuta chang chuan ruang omna lai vel chu chiang taka alan theya wangin a aya cha a om chuang om love ngula be seidan chuan tuna sapuin ase chung te hi ama ngai ventura an local tho aringa an lo thlen thak ma zonga aruang lo ven him chu atum berani chu mai pia lama an khomi le sa lo se tu sake chu thatlowa chwa atum hau lo bok leng len hun velani a
ngula omna mual chu oi pang ani awangin thli atam hle maya ngula chu a thut na nga ya ngoi rengin a thu a meicher eng a om tak lawa chuan rang omna lai po chu a hmu thei mang to lova maktak main chulai hmun vel chu a re hian a re tlok tlok maya zan lama nung cha sham thin te thom po sha tur om mang tlat lo akha to ka lung thil tol ri le thin le thing hna thli in a chem rik chu ani mai ome ngula chuan chutia sapui sa se an chang top mai chu mol po in ti veu maya a chan chua po a ring chuang lem lo ma sela mi pa in atum to chu a hlen tur ani ti ril rupumi ani awangin chulai hmuna thutlai warzak po chu poyati hau lavani bung somli palina atop ta e kan channel min ngai hlut sak tu te in zawai chunga kan loma I subscribe mila subscribe lo ten subscribe ti kha sen kha lo met ula abula bel kha in lo metanga I thon thu hi kan lo da tharapiang in lo muhal zel theidon boka chuan min lo like sak ula min lo share sak zel bok don nya in zawai chunga kan lo me